A in hnai ber a kang mek a. Khawtlang mipui kan buai a ni. Kan rilru a na. Hei tunah sawn in khat la kang lo awm a kan tlangval ten ven tumin a chungah an lawn a. Tui harsa rih si a, thing nen chhawl nen tunah hianin hei a chungah an lawn chilh rap mai a, a kang tur vengin chu zawng chu kan tih theih a ni ri ni kan tlangval te an fak awm hle a ni. Ailawng Zokhua chu tunah hian a kang a. Tih ngaihna a awm tawh lo. Thel ngaihna a awm tawh lo a ni. Pawi hle a ni. Kan va han ui tak em. Aw hei di a rawn kan chuan thel ngaihna a awm si lo. Aw tunah hian hei tute nge ti kang tu hi hriat a ni lo va khawtlang mipui kan tlang khawm a a ngaihna kan hre tawh rih lo a ni kan ui hle a ni.